atak ngeya ka in lua ka thil ton tun tuma ka thil lo chhuah tur hi atak ngeya thil ton niin ngai thlak po anuam viau tura ngaila khawming le vengming po hi zialan ka chak khop maya ma se min hril tu hian ziak lang lo mai ro ati tlat sia karon thai lang lo mai don ani min hril tu hi tuna po hian aladama zirtir tu hna thokin a pension ve trep towa alo ngai thatu te zinga po lo hreve chu anom nual ka ringa min hril tu nen hian khokhata om thinin kan len lu na ve ber an nia ama hi meichhia ni ma se aril ruero apa hle thunga tuna hian fa pahnih nei to in an fa te po anula ve hial to ani ama hian soi chua hi adu lo viau thina midangin an zo phei chuan a hril du ngai lo hial zawk thina zot tu hi anei le khau thina kan tet laya kan hriat thoi ve to ania wangin kalangai ven ve reng thina aizola alo zin ti hrefuin ka kal chil ngala min lo hril du hlo maya achunga po kalom hle ani amai na ton ma midangina an ton min hril hi kan soi masal lokange ain hi asam type chhong nia sakania a hnuai zawk hi a chhuat le ani thung an kom thlanga hian inding pakhat om lein a dang chu kawngpui lehlama an om to hloma a bul hnai mi te pawh hian thawm chu an hrena sa hle thin ani awm e ain hi tuna pawh lomin an thawm tha ve zela an la lua ve zel ni tur ani tlema thil hredeuh ten an soi le danah chuan inawmna vel hi ramhuai liam kawn ni te pawh an soi thina thenkhat chuan rambuai lai khan a chhak dewa zawl zau dewa hian sipai an in kul thina helai ina hian mi an in phum ni ten an soi boka engpawh ni se thupuya lut tawh tak takila he in hi sipai pakhat chu tri hian a ruak tih hria in lu atuma chhuna chuan ti fel fa in a bung ruat tlem nen chuan a lut ve taroi mai zana chuan mu ngal mai in a mu hil ngal mai ani awm e chutianga tui taka amut nar bor bor lai chuan a rizai sin lai chu tuma hmuh tur awm si lovin a rawn in pot hlim thuai maya ama pawh chu a har zawk nge nge ni engmah thil dang lam awm ta lo chu a mu tha le maya a mu hil tan dawn siar siar tia chuan khumawng lama tang chuan rizai chu rawn pot tu an awm tih hriat tak hian a in pot thla ta riai rei mai le a tawng tu tawngkam hmang le tawh mai la chutianga rizai pot tu awm ta chu kei pawh chuan kalo pot ve tanga ka pawh nat le a pot na ve zel maya thlan tla zoi zoia karing pawh hnuah chuan khumawng lam a thim laiah chuan rum hmut ri chu ka hria a rum hmut rual chuan ka rizai sin lai chu a thla ta ka lawm ril ru hle maya ka hlau ru tawh lutuk current la chu awm lo le ngala lalrin chu chhengin ka mu le maya ka lo mu hil ni ngei tur ani ka hlau ve deuh taw awangin mu hil nget lutuk chu ka ni lova chutia ka mu lai chu min lo tung tho zawk mai khuma chuan thuin ka hoi kual ruai mai ka kut pahnih chu manin hnung lama a kher ta ka hlau lutuk chu thlan tui hian min bual hu zui to maya tuma hmuh tur an awm si lova ka kha a chi vekin ka hria ka tal thei mi a lo boka ka tawng chuak thei lo hrim hrima kha tianga ka hnung a khir chhung kha minute thum chhung vel ani ta in ka hria min thla hnuah pawh chuan ka mu hil ngam tawh lo hrim hrim ani lalrin chu a eng thei ang ber chuan ka hera ka in khu hlun maya rei lo deuh hnuah chuan ar lo khuangin khua pawh a eng dawn ta rang taka thoin mutna chu ka tel fel thuaya pawna chuan ka chuak wata khowar hnuah chuan theron te lo tho chuan min hmuin thilam zia te min zawta engkim ka hril ta vek ani ka in sawn chuak ngal wang ani tin a lua hma chi a lua chuan a sawi ani tuna chuan a maina ton ngei min hril hi kan sawi ve dawn ange kum thum chung te meu mai ama a lua wang hian a then chauh hi ka rawn sawi anga chhuah hniemaw ai tampawhin kan chhuah mai dawn ani ama pawh hi ala dam ka ti tawh kha i hlau vak lo mi ka ti pawh khan hlau vak nang
an ngam lo pathian nei tu kan nia lom ati mai sia kei po hian a huai sen ka tin ka phak hle maya soile lok tai la kan tet ve deuh lai kha chuan anin kha nula pakhatin alua zana thla an lo chet khan chemte ne na zonga a bek hik thin ti kha an riat ve dan kha nia ma se atak nge ya kan kom chian ta ka chuan chu tiang chu alo ni lo na samai hi lo nia kan nui dun hok mai tuna ama ton nge yani boka angai nom jok nan asoyangin kan da le mai ange khatianga na nei ve ta chu in lu ave ngai ta sia khami khuwa khan chung te nai vai lutuk nei ta lo chu in lu tur chu ka zong ve ta ni ka mu ma ang reng hle maya abul hnai lok sikula ka thodona wangin kalom ril ru hle mai bok atu ka chuan in chu en felin ka ti fai nga la ka ti fai lai chuan abul hnaya pa ho te chu lokalin fiam thu ti tak deuh hian sazulian pui pui thom na deuh deuh mai chi i chen pui don ani hi min lo tia abo peng cheng du don ve ka lo ti liam ve mai maya ka lua lu don te a chuan a thlang chia om tun thlenga pa nga ken ve tak chu lokalin thupui fu no tak hian in lua dur chu lua tlangi tum mel sia ke chuan lua lo jok la ka ban ti em alo ti lea ngati nge tia ka zo chuan ani chuan alua tu masa te po khan an lua rei ngai lo thoma na sa thei lu tuka ati ta ni ma se ke chuan ka ma chon ve hrim hrim ange mi atina ngai chuang lawa tin ka lo chang ve maya mak chu min ti mel nge mai har satna hine ni chuan soi hre su o tin min chua san ta nga la ka lua lut ve ta ro yani kar khat chung ka lua engma ka tong ta lem lawa in hnuai chu tu mai nan lua lawa aruak mai maya chu tianga aruak mai mai ta chu uin bung ruwa da nan ka mang ta dai ani arem chang phian mai boka kar khat nuwa chuan thom chu ka hre ve ta ka mu hin siar siar tawng tia chuan ka in bang skirting rangwa chu a in zut phei ta thuai thuai maya ka hriat dan ber chuan mau hi a mor hi ti ther furila chu chuan zut phei ta ila ang ber ome ari reng ta ka chuan han thawin tuk ber chu ka honga ma se tu ma mu tur chu anom lawa asang ang reng sia mihring pa ngai tan han ban phak mai chi ni silo sana ka en khan dar khat ni ta velin ka hria chemte le lai chu la in chu ka kal huala min fiam tu anomani takin ti in ka en kuala are hian are vong vong mai tu ma anom tak lawa chuan kamule maya hemi zan hian engma ka tok to lem lawa a hnuwa hi chuan bang alawin zu dik le point ngaya ka nei towa in beng cheng kamu hil theilawania ti ten kalau aw thina a chang le ka silipar ten kalau bom thuai zela a hnu dewa an re ve le mai zela ni chung khat chu kan khuwa sarkar na thok lo lain kazina kazin hong chuan airbag hian poisa kak puar lu mai ka in chuat hi thingphel niin kanot liang hnar zer thina khami hun lai kha chuan coconut korin kan not thina ni kha in chu thlengin kongka chu ka honga hemi tum hian thilmak deuh mai ka hmuta ka thenom pa chu kawin ani po chon makati hle maya ka chuata chuan vai vutin ke hniak hi alo lang kal kal mai ke dinglam chau hniak ani thunga hniak thum chau ani bok mi an lut ru ti donila kongka ka kalvek bok sia ka thenom pa chuan a ke nen chuan an te china a ke chuan a tiat lo hle mai ka thenom pa hi a palian ve ang ringa zana chuan ka jin chaw deuh nen kamu maya engma chuan min ti boilem lawa zinga chuan thenom pa le kongpui le lama nu chu lokalin nimin khan vok te lo honami miron tia ke chuan mak ti dewa lo enin hon lo ve tin ka lo chang maya anni chuan zan khuain in noya hian voklan ri le akha to ka hangek le ri hi ka hria an han tia ke po khan ka hre ve reng ani kein donin kongka hona ngai don sia poisa kha ka kol hnem sia hlau wang ni mi lo khan ka zuk fia du talovania a hnuwa ka zuk en khan engma hniak ti vel le vok te hnu ma po mu tur om lova
thakhat ka lua ve lang tia chuan in hnuai chu nu parek hian an lo lua ve a an pa hian zu in thina in hau chang po an nga ve khop mai kar khat vel chu an lua ve mo zan khat chu zan reya hian thil ri thuai hi ka hria in hnuai te nu pa chu an tre dun chel chul mai an nu jok chu min ko wata rang takin ka chuk nga la an lo meng phok na samaya ke chuan an pa jok chu enga tinge bang chu ti chiata kan tingota ani chuan ka ti ni lo kan mut line ati thei joka an pin dan bang chu alo tlu vek chu ni in an hlau mel hle maya ke chuan alo nam thluk le chuan kan kil thadon ania tuna chuan tung thaila tron thari mayang te in ka tron thale ta ni an nu chuan thawm hi i hrewe ngai lo mi milo ti phong maya hrewe thin thawe ti in ka changa ka chho san tam maya ni ni nu vela chuan kein hnoi te nu pa chu anin thiar chuak ta nge nge a ke chuan ti nge in chua maya tin ka lo zota an nu jok chuan kan lua du to lo ram huan tam e mai atia han zo dil chhut le devin ti hian a soi le ta ni zana hian badroom a hian in bol omang tak hian tui hi a in le ri hi kan hre thina a chang le komota tui in tleuri thua hi kan hre le thin kan nu pa kan ven la hian tuma hmu tur anom ngai si lova atia keipon ka hre ve thina lom mi atina lem lova a hlawm hlei nem tin ka lo hnem ve a an pa chuan chu mai ala ni lo khum hnuai a hian mu hi anom ve nge ni thori huam huam ri kan hre thina omna chi po ni to lo tin an thil ton chu min hrila anin son chuak tanal nal mai ni tum khat chu ko fa pa hi lo jin na lo riak ve nge ya thut thleng se a chuan amuwa zan lai vela chuan hlawa nei ni ti hriat tak hian a rizai sin lai nen chuan kabula alo tlan lu ta enge ni ta tia kalo zo chuan kamungam to lo banga son mi hring hlim thla ang hi a che hluwa ka hoi kwal ngiala chuti chung point chumi thla ti tur engma om si lova a chele hluwa thina ka rent eng vek chung khan banga thla kha a fia lutuk tina soya kabula amotaringot maya kawa en ve khan engma thla chu kawa mu ve lovani boya chuan cho po ei du lova thla tam e mai tin zan khat ma alo riak du to lovani zan khat kamu chu engemaw ngai tua hian kalet maya kamu mengkar mai chuta chokalama chuan dimte te ke pen ri hi ka hreta ka beng chu uluk tak chuan ka chhita khiau maya thawm chu hanre le datin keipo chuan ka ote kan thian ri khar khara ma se are reilo a ke pen chu adim thiam kher maya uluk tak chuan ka ngai thla khiawa engemaw pala kein ven ve nana ka ti ka khumlu bul do kana ka chemte da chu ka vuan ran to maya kongka kha ka kal thawi awin ka hre box sia karil ru chu anuam zan to lovani thom chuan ka bel bom chu a hongin ka hria a kongkhar chu arile riai ri thina andu chu a hmulo nge ni bungbel chu chhuata chuan a paidar ta thuai mai le ke chu tholokin tunge ni tin chemte keng chuan film khur takin chawkalam chu kapan phei ngala mak takani thawm chu chople chilin are ngal mak maya kongkhar chu kain wata alo line kal thavek loi sia chu aya makle jok chu bungbel chu alo line rem tha thlap maya ni chu a kongkhar po ein khar thavek sia makti tak chuan kading ngoi renga thingpui te lumin kan in hnu hno lea engma tok to lem lo chuan hemi zan hian kamu hil le tamai ani zinga chuan ka kom thlang pa chu lo lengin ni zan chu i thoma wa tha ang reng ve tin nui sang hian min lo fiama i thin rim nge ni i bungbel te kha i pai chiam ni tin min lo zota ka lo nui maya zanraya khan kamu hil thei lovin thingpui ka palu me ka tia no kalak na lama thleng kha ka ti tlapala tin ka lo chang maya a hmelan dana chuan a oi hmel lo kher maya ani chuwa thil tari kha anasa ang reng sia engemaw itongamani o ka lo tia zo tur chain zinga ka lo leng nu troi ani hi tin chuak le tamai ani han soi tham tur ting tang ni si lo
ngai bel thei tur thil hi chu ka tong na samaya mania omta chu in leng te ka nei ve thina tum khat chu ka tho pui pa hian a thian nu ron hruai na ria pui ve ngei maya zantir lama chuan ka te dengin kan hlim ve hle maya sitting room a chuan mutna phain an muwa thian te ti taka mut tak tak ma chu an bula chuan ka mu ve a thian nu a ron hruai nen po chuan kanin nel ve fu to mai dar som pakhat vela chuan tui takin muang cheu tin kamut san ta ni zan rei ani to dar ni bor vela chuan ka thian pa chuan min lo kowa kalau mu hel tui deuh nge ni kalau hre mai lova nakin dawa chuan ka hreta an bula chuan phei watin ano meng phok hru maya a thian nu chuan alo kwa chawi mai enge ni ta tin ka zot thuaya ti hian ka tho pui pa pamoi te chuan an thil ton le hriat chu a soi ta ni khatia kan mu kha mu hil mai lovin kan la meng renga kan ti dun sep sepa chu tianga kan ti reng lai chuan chauka gas chu a in tal ri khau khau tamai mak ti tak chuan tho ngalin gas somna chu ka pan ngal wata alo al tang tang mai ni chu mak ka ti boxia ka hlau tho boxi kong khar chu kanen wata alo in kal thavek boxia ngai thajan lo chuan kamule maya ka thian nu chuan enge ni halo ti thuaya engmani love saju mole kalau ti maya thodik ka hril vai chuan a hlau don ti ka hriani kan mule maya ka thian nu chu amu hil ta ke ro chu ka thil mu khamak ka ti ema wangin ka ngai tua chhun zom ro rawa kamu hil mai thei lovani chu tianga ka ngai tua ro ro lai chuan angai te bok chuan gas lighter chu ain tal rile ta tunge ni tin ka tho wata ma se tu ma mu tur chu anom le chuang lova gas chu alo al le man to ka hlauril ru ve khop maya ka mul thi te chu ading sung sung mai chauka current chu kaun ta kamu ve le maya kalamurei lawang tia chun kongka chu alowin kikri dat mai kameng phok hru to maya chuta pona tang chuan mi pa o chuan kapu ron tia ka chhangam to teulo mai second somni nu vela chuan kapi khonga in kongka hi mron honro aron tileta ka thian nu chu ka kai tho wata kongka lam chu ka ko vu mai dim te chuan kongka chu alain soi det mai ka hlaul tu khan kan lo ko tok mai che ni kha tin pamoi te chuan an thil ton chu min hril ta ni rang tak chuan kongka chu ka ba honga tuma mu tur chu anom lo hrim thlaeng kul noya chuan thil han phe zeu po mu tur om lo hrim ani heta chin hi chu voi khat ma riak turin an lo kal ngai to lo hrim ani an lo len ve chang po hian ma ang reng taka hian an hom le mai zela tuna chuan a hringa hrana ka ton nge hi kan soi ve nge ka soi ma hian thil pakhat kan soi ve le lok ange ka in lua thom le thla om thu ka thin te phani chu ka hril ta anni pahni hi hetiang lampang ngai ven hi an ni in ka hria tunang lai tong takin ghost hunting ti thinang deuh hi anni ber ome zan khat chuan ron riaka an ron ria zan hian angma thil thlenga om mi lova mak ve tak chu ni anni chu aizol lama an hole maya an thumin cha chu thlai mo thome mo a hringa hrana an lo lan chuan engei du soidu te neim tranpui theina che kan neim ti ni zot don ania min tia chu tianga an hong nu dewa chuan ka tong tange mai le zana chuan tui takin kamua chu tia tui taka kamulai chu chiang takhian ka har hlol maya min ti har tu po anom hran chuang lawa ka thu chuak hlol mai ni current om lo wangin laltrin ka chi kha nia khami hunlai kha chuan current om lo hi atam em thina ni chutia ka thu chuak chuan mu ka nei ta ka laltrin chhitna dokan bula chu mi pakhat hi lo ding reng maya min lo en reng mai ni chu ko senduk lampang hi ha padam thluam mel hi apuin ka hria a in lan chung kha second somthum bel bor ani in ka hria ama kha khoina chang ka lo hrelo kha poi khop mai ka khoi phak reng tho sia ke chuan engei duwa pui theina che kan yem ka lo ti thuaya min chang mi lo minen renga kamur ve chum thei ani
atham ral pawh ni lo kamit ka khap chhung lek chawani chumi kamit ka khap chhung lek chuan a lo bawm hmana mak ka ti tak zet tawh ni zaw duh ka ngah te lul nen hemi zan hian kamu hil tawh lo hrim hrima zingah chuan thawin hemi in neitu tein ah chuan ka kal vata a fapa upa ber chu lo awmin ipa thlalak mi lo hmuh te ka ti thawr mai a a chan chu hemi in an luah lai hian a paina boral sana a thla hian ala chen chil ani mai lo maw ka ti wang ani a pa thlalak chu a rawn lata mahse zana ka mi hmu pa khat chu ani lo tawp mai zana ka hmu pa khat chu sang lampang padam thluk mai kha nia in nei tu pa ve thung hi chu patoi lampang thau lampang deuh thung mak ti ang reng tak chuan ka haw le mai a thawm neu neu hi chu ka hre reng ringa zan khat chu tuma in leng ka nei lo bawk a tiin thutthleng se ah chuan mu chung chuan lehkhabu ka chhiar mai mai a TV pawh ka en pei lem lova khami hun lai kha chuan TV pawh a hnung pawng ani vek thin kha chu tianga lehkhabu ka chhiar lai chuan han chawl zawkin kan zimar vela TV chu ka hma zawn deuh a awm awang chuan ka en zawka thilmak ang reng tak ka hmu leh ta TV ah chuan a hmaiah chuan chokalam hi a lang thei a mitlawnga en anga fial lutuk chu ani lem lo chokalamah chuan patling vei ve hi ka hmu tlat mai le uluk zawka ka en pawh chuan patling ngei chu ani a a vei pa chuan kalam chu a lo hawi le thina mak chu ka ti ang reng hle mai hanin beng kangin chokalam chu ka hawi a tuma hmuh tur a loi anom le si lova mu le in TV lam chu kan hawi le a angai te bawk ka hmu le ta mahse ka hmu dan chu adang ta deuh hlek mai ka mutna thutthleng sei hnung deuh luka chuan kalam hawi chuan a lo ding reng mai a a che awm point ka hre lova rang tak chuan ka hawi let ngala tuma phei chu hmuh tur chu anom le chuang lova mak tak chu TV ah chuan ka hmu thei tlat si ani ala ding renga zan lama ka hmu bawk kha niin ka hria ni a chan chu kot bawk kha a hale tin ni han hawi let non lein tuma hmuh tur anom bawk si lo chu ti hian ka ti ta helai hmun hi ti ngei chen chil renga i thla hi hadam takin a chawl thei lo mi tranpui theina che ka neim ka ti ve ta thawr mai le chan nei ro ka hmu lem chuang lova hawi le tin TV lam chu kan en le a TV hlim thla chuan chu pa chuan kongka lam chu panin a chhuak ta ni mak le deuh chu kongka kha a in hawng mi lova a chuak thei tho si ani thla chu ka chen pui ti ka pom mi atonga keima phei hi chu min ti nat ngai lo ba ka rap thlak tiang zong hian min ti buai ngai lem lo ba ka hlo lo wang hi aniang em o te ka ti thina kaumna hnuai chu thian dun le khazir hian ron lu an tuma keiman ka ti fel vek thina wang hian ti fai hran po ngai to lova zan khat chu anon riak ve man atu ka chuan an chuak le maya ke chuan tingen valua rei lo ve tin ka lo zota nia an ti maya kaina in hnuai cha bi anon da chu dil chu deuh zawk hian kan zot nun le a au pa zawk chuan ti hian a soita ni thawm kan hrena salutuka omna chi ni to lo zana khan dawhkana radio kan da kha a maina in on le thina kan off pawh khan kan mut hnu rei vak lova in on le thina a ti ta ni ti chuan chokalama khan zan khuwa khan ani berin ka hria ke pen ri kan hre renga mut pawh kan mu mang lo lo ko mai che kha kan dua mahse kan thlasung ve dewa a ti ta ni ke chuan mi ti na ngai lova sin ka lo ti a mahse in son kha an du to tlat mai a thawma tam mai ti in zan khal riakin an chhuah san le ta ni